Ole ka video mino en sak thin tu te chibe leve kule tun tuma hianin Mizoram in kan Mizoram sarkarin apps pahnih a rawn siam thar a chumi chu kan en dawn ani he apps pahnih a rawn siam thar hi pakhat zawk hi thlai enkawl tu tih ania pakhat leh hi ran enkawl tu tih ani hi Play Store a awm a lo kut na thok a ei zawng deuh vek hi kan nia Mizoram chu ei kut na thok lova ei zawng lo chu tam vak kan ni lova chu wang chumi ni wang chuanin he apps Mizoram sarkarin apps a siam hi lo download in lo pang tangkai vek ula a hman dan tlem kan en dawn ani hi thlai enkawl tu tih an nia chuanin ami apps link hi description a ka danga in lo download anga a download tu chuan description a link ka dah ve ve nga pahnih hian ti hian tian a awm ta ni ran chi hrang hrang kha ti hianin a rawn awma a hmasa berah hian ar natna leh hri tih ani a pahnih na hian vok natna leh hri tih ani leh a pathumna hianin hnim hring tur nei ania ran in tih fai dan tih te ani ta a ar natna hri hi han hmetla ti hian a lo awmang he an natna chi hrang hrang a rawn lang ani hmasa berah hian avian influenza ania pahnih na hian botulism egg drops syndrome tih ania heng hi ar natna ang chi kha han hmetla anga khan ta hian thateuin mizo tawng vekin an ziaka alan chhuah dan te a enkol dan tle thlalak hi chu an la dah chiah lovin ka hria a an rawn update anga thlalak te pawh an rawn dah tur angai taila alan chhuah dan hi avian influenza natna ara avian influenza natna lan chhuah dan an ta hi pakhat na hianin ngui chaw ngoih an ta thawk harsa kothalo ania he anatna chi hrang hrang a awma tin nge adar dan te kha natna strict dar dan te kha an ziak chikim em a ar varak le sawa in he natna hri hi an pu dar thei ar le sawa damlo ek le chil atangin natna hri a chuak thin ar an kolna bungrua hrang hrang thiang hlim lo atangin he natna hi adar thei ti ani ta chun heta hianin thai pheila ikut khanin enkol dan tel hom ta kha avian influenza enkol dan kha alo om le a kim chang takin engtia enkol tur nge vitamin E le electrolyte pack a poimo ti te he natna hri hi an kai to chuan enkol na tur bik dam do om lo ti te ani invent dan tur te hian an ron soi thlapa savadang lu thei lo tura ar in sak tur ar enkol na bungrua hrang hrang te thiang hlim taka enkol tur ar in le avel dam doi manga ti fai thin tur ti te ani ta ni ta hianin kha natna hrang hrang kha symptom te enkol dan te invent dan te ka te khan an ziak vek ta egg drops chuan heta phone hnuai lam ding kila hianin message sign om ta mi hi met chuanin mithiam te ivaron thei ani hei metanga chuanin mithiam te biak theina ti achunga hian si kuala kuawa hemi hi kha an na tar chhuak khanin le enkol dan vel kha idu khoplo ani chuanin he message ta hian message iwa thonanga chuanin an lo chang don che ani ang karing ka hret chiat bik lawa kala test lawa chuanin hei chi hrang hrang natna chi hrang hrang a awma khawchin te pawh awma chanchin thar te chuan hei hnim hring tur nei ang chi te pawh a awm veka heng tiang te hi ram kal thang tan chuan hriat pawimawh khawp mai chuanin pakhat ran ani ta a chuanin thlai enkol tu kha kan en le anga
thai encall tu Play Store rang ka lu kher na thani chu a display hi ka siam du wang ania Play Store rang ka lut kher ani Play Store rang lu kher ngai lawa eta chung bera balhla oma purun sen oma serthum thei hai thingfang ma vaimi zik lung khochin chanchin thar ani le ta khan tiang kha balhla hian en taila hrithen nat na ran nung thlen nat na te om le ta hrithen nat na hi an chinang hrithen nat na ahmor troi sigar en tip root ahmor troi balhmor tot troi han ta I balhmor kha troi chonin hei met lenga da hianin hei he nat na hi ara mora vut rong le dum deuin a oma cigarette mor vap a ang hle chu wangin cigarette en tip root tin a hming po an phua pha ani a parlai ating he nat na hi a in tan thina chumi zuwa ara tan tir abom ta thin ani kholum le nonga he nat na hi a hluar du hle ti ania chuanin a encall dan te han a om le ta balhla kung chu zing lutuka phun lo tur thoveng dawa a hna a inzar phar thei tura phun tur ani ti te an ta chunin thalak poi ala om lova hen tiang thlai hrang hrang inat na le encall dan te le inven dan te an ron da pa ka hian heta po hianin idu khoplo ni chuanin heta hianin a dinglam hnoi kila tho hianin I message lem khai hmunga ta khanin I metanga I message in mithiam te I varon thei don ani tin message tun anglai official anga hi chuanin horokim thlapa chuthi apoi mo hle bok ani ta hiam balhla than thu te balhla ri ko ta pokha nat na sang kha om ta khan ting kha ti hianin a om veka in lo enanga kut na thok tu te tan chuanin a he fc apoi mo thingtlang khuwa tangten khopuya te mithiam te kan ron thei lo ni poin he fc chuanin he video hi an thei ne chuanin he fc chuanin apui thei cha I hmang theya he fc chu mun kil khor tak thleng akal thei ani ti kha mithiam te kal thei lo ma se he headline hi akal thei ani ti kha kan hriata kan hman tangkai nge ka be sei ani ole khati zong kha tun tuma kan video thlir thei da chuni le tamai se kan in zawai in kat video te min lo thlir sak wangin in chunga thinglung takin nom thu ran soya